mitam takhian camping an chua hian an hu phur em thina enga tinge kan ti chuan thil dang ani mi alawa an hnangai an let le dor ani chumia wang tak chuan ma chhun an ngam lo thina asan chu an rim khan sia an lo ti than thin te nia chumkha chu police pakhat hian ka group ami nia chu chuan ti hian min zota thian pa hei kan hnangai kan let le dona ka thian te hawan nam sia keilo ti thang tan chuanin hnangai ni box sia awan boi thak don tak in zoom le awan pe om don lo tak atia ma se abula chuan ti hian ka shila tu ma hi ke mani dut khan na lo chuan kanin ti lui ngai lawa chuta ka lo shil chu Daniel le chen te khani Daniel le chen te khan unreal ro in lal so le woin te chu in ti bol lo an tum thata ti khani chu poimo da chu unreal ro khan ni unreal ro khan in ti bol lo an tum thata wang khan an ti lo mai ni lal so le woin te khan ti lo mai ni chu ke ma ngei po hi ke in huta thina ka tlei ro lai tang khani ri thei thil ka ti la wang tin ka rel ruin ka in siam rem thani hei voin thleng mai ka ti lo o no pangteng ei po ka soi du tet lai atanga rel ru nget tak a tha zonga kan lo nei na te hian kan nun hi awan khal ngil tak em suwang chong khoi huna po mila he thili ka ti don lo ka bu enge ni ka khoi don lo ka en don lo mo chak man thalo thil ang chi eng ma kain siam don lo kan rel ru in kan lo ti ma sak chuan he ta khan ne na kan lo chang to ne na ta kan chan ber to chuan nau tu chu ang thil te chu in dona ma chon mai la helai ber khan ne kan lo ne to chuan ol samte in chung thil te chu kan ma chon thei to thina ni chuwang chuan poimo em chu he kan rel ro hi pathian thuin in shoi tir tang u a rel ro in atilai takha he kan rel ro hi a hian tum thlat na lo nei ma sai la ol samte in heng thlem na te hi kan ne don ni